Feh chhuak te rah kan hmu a, hma kan sawt chho kawk a, kan boruak a up zawngin a kal a. Vawiini Local Council leh Village Council kan han thlan boruak a, a hmaah Special Assembly kan han nei a, boruak tha tak hnuaiah kan beisei phak bak a e tam kan han kal khawm thei a, Vanpa Hall ah te. Kha khan boruak a siam a, Mizoram dung leh vangah Congress muthlu tawh kai harna hun tha an nei a, NLUP changtlung zawka kan kalpui tur te kan President in an puan atang phei chuan thingtlang lama zin kha a nuam a, ropui kan ti a, vawinia hian campaign committee hmingin khatianga Headquarter mite tlawmngai tura kan ngen te tlawm. Hei Mission Veng mi ka ni a, Mission Veng hi zpm kulpui anga sawi thei deuh a ni a, zpm President a awm a, zpm Corporator Corporator a awm a, zpm a Corporator kha KT Mission Veng ktp Leader a nih lai atanga an sawm chhuah a ni a, tin Sawng lai bial Aizawl South tu saw zpm mla awmna lo ni leh bawk a, tin Van Upa Council Full Chairman Pu Fakzuala Pu Fakzuala awmna a ni bawk a, zpm hi an chak viau a hriat a ni a, amaherawh chu Congress in an kulhpui kan hriat a ni. Lo hle mai, ka lawm e. Kha kan secretary an sawi a, a lawm awm a. Chu mai bakah kan chief minister zel te awmna Zarkawt kan president veng vawinia ni bawk a e. Mnf hun laiin Pu Zorama Chief Minister a nih laia mnf Local Council te ding thei an ni a. Pu Hawla hun chho zawng zawng leh vawinia kan President awmna vengah tunah chuanin Congress in sawrkarna kan la leh thei ta a. Pu Lalduhawma CM han nih ve hnuah Ropui taka sawlai zpm pawh inchher chhuak thei tura beisei an nih laiin vawinia chuan pakhat an chang ve a ni. Chutiang chu kan boruak a ni a, tunah chuanin Mizoram dung leh vanga han kal a, Mission Veng han tih kohhran hmunpui leh Zarkawt Chief Minister thutna hmun thin han tih laiah A fawng lam kan vuan ta vah mai a, Congress Party chuan Pathian hruaina-in thawhlehna ram kan hawi tan a, kan tha kan thlah loh chuan kan hlawhtling chho zel theihna turin kawng Pathianin min hawn sak niin kan hria a, vawinia hian lawmthusawi bang lovin Pathian hnenah inkawl tir tlang ila. A lo bawk khawp ang. Tunah chuan report kan Election Department atangin kan Secretary Pu Samuel Lalvawng i sawm ang aw. Pu Chairman leh kan President, Senior Vice President leh Vice President te bakah vawiina Congress Party a ka thawhpui zawng zawng te zavaiin chibai u le. Leh chin khan kan Secretary Pu Remsanga khan engemaw zat kha chu dintir tawh a, Headquarters mi bik hi dintir ve thain kan hria a, chu chu report pek hmain. ti ve lawk ila. MPCC atang hian candidate 27 MPCC headquarters atangin kan nei a. GS pakhat Pu Lalroenga khawngaih takin an ding phawt mai teh se. Le chuan MPCC Secretary, MPCC or atanga Secretary zawng zawng te khan ding leh phawt mai teh ang candidate. Le lawm awm e. Chuan Mahila atang hian Headquarters atangin mi 21 candidate an awm a, khawngaihin an ding leh lawk ang. Awle, a lawmawm e. ADCC atangin mi 30 an ding a, khawngaih takin ding thei em aw? Ding leh lawk ang. ADCC. Aw, a lawmawm e. Organizer atang hian mi pariat khawngaihin ding leh. Aw, saw lamah sawn an ding e, a lawmawm e. Transport Department atangin mi paruk kal kan awm em aw? Aw, a lawmawm e. NSUI atangin mi pali. Aw, a lawmawm e. Kha zawng kha ni sela. Department Secretary chungah lawmthu kan sawi a, tunah chuan nge kan frontal lam atangin NSUI-a kan President Pu RB Lalmalsawma lawmthu sawi turin i lo sawm ang. Pu Chairman, kan party President zawm tak, kan Senior Vice President, Vice President leh Congress Party kaltlanga ka rawngbawlpui zawng zawng te NSUI Headquarters hmingin chibai ka buk cheu a ni. Enchhin boruak hian min ti buai khawp mai a, Mizoramah chauh pawh ni lo a, mahni a group ah ka rawn post lo a, India ram pumpuiah enchhin in min ti buai a, Punjab ah. Hrim he mahni party bik ni lo thalai ten Congress ah hian rinna an khat chho zel a ni tih a lang a, an tira zarkawt vek anga te leh Synod bukpui kan ti mai Mission Veng anga te pawh Congress in a hneh takin sorkarna te kan la a, a veng mite kan awm a nih chuan an chungah pawh lawmthu kan sawi duh a, tin kumin hi kan party mi leh sa te in chungah lawmthu kan sawi duh a, kan bei nasa em em in ka hria, kan fight ve tak takin kan hria a thalai ten. Hetiang zel hian nakinah pawh AMC te pawh kan inthlang ang a, mla te hetiang tuna kan spirit ang hi tuna kan beihna ang hian a aia thahnem ngai leh zualin bei zel ila kan ti. Chungah lawmthu kan sawi a, e tunah chuan Pi Zodin Liani Mahila lama headquarter a kan hotu nu lo sawm ila. Tan la te zawng zawng chungah lawmthu kan sawi duh bawk a, ih a lawmthu sawi hi ni ringawt mai ni kan hlim em em, tling lo mai la kan hlim em em tih pawh kha kan sawi duh bawk a ni. Tin ropui taka hnehna changtute zawng zawng kha Thinlung takin lawmthu kan hrilh bawk a, a tling lo te leh a tling te hnenah lawmthu ka sawi a. Tin, ka rilruah a hun lo in ti mai thei a, awm lo in ti mai thei a, marawh chu ka ti lo thei lo a, Pathian ka hlau. Ka rilruah hian Pathian thu chang lo lang hi awm leh thin a tiang hunah hian sawi te kan chhiar lawk ang e. Joshua hnena Pathian thuchah. He dan bu hian i ka chu chhuah i he dan bu hian i ka chhuahsan hlek suh se, i zawm tlat theih nan chhun leh zan i ngaihtuah zawk tur a ni. Thu ka pe che a ni lawm ni? Chak tak leh huai takin awm rawh. Hlau suh la zam hlek suh. Lalpa i Pathian chu i kalna piangah i hnenah a awm dawn alawm a ti a tih hi ka thinlungah he inthlan kan. Lawm thusawiina kan hotute atangin kan nei zel a, a lawmawm a. Tunah chuan Pu Lalhmingthanga Pachuau kan ADCC President kan sawm ang a, an anni hi a grassroot atanga min kengtu an nia, an pawimawh khawp a. AICC pawina a parents body a rawn tih bik a kut ke tak tak an ni a, eh a headquarter mai piah lamah grassroot khawihtu an nih avangin an ni hian an report te pawh a lo sei deuh a nih pawhin eh kan lo hrethiam a, khawthlang khawchhak a chim a hman. Constituency 28 enkawltu an ni a, e tunah i lo sawm ang u. Pu Chairman, MPCC President Zaum Tak, Kan Senior Vice President, kan Vice President leh kan ex-mla te i vawinia tlar hma lamah hianin kan senior te in zahawm hle mai min rawn uak khup mai a, kan changtlung pawh ka ti a, thla in ti muang ka ti. Tin, tun tum Local Council candidate, Party tana huai taka dingtute tin Congress Party-a ka rawn bualpui zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk a che u. Report ngaihnawm tak tak te kan ngaithla a, tuna kan Chairman in a sawi ang khan tlemin a lo fan deuh hlek a nih pawn min lo hrethiam dawn nia, marawh chu tawi te a han tih kan tum ang a. Nikum 2024 November ni 25 khan circular kan chhuah tawh a, tun ni 12 a VC leh LC kan inthlan tur chungchangah hian kan block ah te theihpatawp lo chhuah a kan unit te nen tang hova ruahmanna tha tak lo siam turin Circular kan chhuah piah lamah telephone ten kan a in-phone tluk tluk a, ngenna pawh kan a insiam nawn leh thin a. Dawhthei takin kan block hruaitute leh kan unit hruaitute pawn hma min lo laksak a. Search committee te leh nomination committee kan tih te pawh aniang chu chung ang te. Tin, candidate tur mi sawm chhuah kawngah te, tin, khami kan mi sawm chhuah te leh candidate tura kan beisei te pawh unit tena an rawn ruahman te, block te nena lo hrual mum zel tura kan han intihna te, chutiang angah chuanin theihpatawp kan block ten In lo chhuah a, ṭan in lo la a, kan unit te leh bial hrang hrang leh block area hrang hranga kan hotute inthawhrimna vang khan lawmthu kan sawi a ni. Chin khan kan ngaithla tawh a, ADCC atang khan kha kumin chu mi 30 ah, Kan lo ni reng mai a, kan han inchhiar chiang a, eng emaw zah kan tling ve a, tin a dang atang pawh khan khati zah nichinah kan ngaihthlak tawh ang khan headquarter bikah pawh a lo ni a, chungah te pawh tling eng emaw zah kan awm a, tling lo eng emaw zah te pawh kan awm a. Tin, kan block president te eng emaw zah candidate an awm a, chung te pawh thahnem tak an tling bawk a. Tin, unit member, unit chhunga mite leh party huang chhung atang te, tin party ah Congress party la ni ngai lo te atanga phur tak leh ih thahnem ngai taka Congress party a candidate rawn ni te ten kan beisei leh kan thlak hlelh anga kan duhna te min tihhlawhtlin sak tu te. Chutiang mi candidate tha tak tak kan han nei te kha a lawmawm kan ti a. A tling ta te leh tling lo te kha in zavai chungah lawmthu kan sawi a. Tlin kha duh vek mai ila zavaiin a tlin thei bawk si lo va. Amaherawhchu huai tak maia party tana in rawn ding chhuak kha a lawmawm kan ti tak zet a, lawmthu kan sawi a ni. Ten khaw tin leh veng tina kan block te leh kan unit te kan thawh hona, in thawh hona a tha hle tih hi kan hmuh dan a ni a. Chung avang chuan vawiinniah hian lawmthu kan sawi a ni. A chang chuan hmanhmawh thlak deuh deuhin circular te kan siam a. Circular kan insiam piah lamah nichina kan sawi ang khan kha circular kan rawn siam a, headquarter thuchhuak, kan hotute thuchhuak, chutiang khatiang chu ni kan han intia kan han inbawh zui a, chungah pawh phun nawi hauh lova e a ni maw theihtawp kan lo chhuah nge tia in lo hmalakna rah te vawiinniah hian a tak kan hmu chho zel a, chung avang chuan a lawmawm em em a ni. Tin, nimin kha inthlan zawh tu ka ni a, inthlan zawh zan atang khan eng a ti teh reng nge ni aw ka tia, zing dar thum leh chanve thleng hian telephone hi kan en la in be char char a, chuan a tuk zing dar ruk atangin nimin pawh office kal tum ka nia, dar ruk vel atangin kan han bei tan leh a. Chaw ei chhung tih loh chu zan dar riat kan thleng leh deuh thak a, tiang chuan nimin ang reng reng a report ka dawn tam awm hi ka la hre ngai lo ka pian hnu lampangah. Chung report hrang hrang ka benga lo lut bikah chuan Lawmna tur hi a va tam em ve aw ka ti a. Party candidate kan siam te tling diak diak lo pawh ni ila, hurna leh reilo te ah kan party kan thang dawn tih hi report ka dawn tam ber a ni a, chu chuan min ti lawm khawp mai tih hi ka sawi chak a, ka sawi duh bawk a ni. Tin. Chin khan kan Mahila President Zaum tak khan Bible chang a rawn sawi a, kei pawh ka rilru a thil pakhat lo awm chu keini zawng kan chan bik hi kan van nei hle han tih te, tin lawmna tur hlir a lo ni tia hla siamtuin a sawi te vawiinni ah hian ka rilru ah a lo awm thar a. Engvang nge kan tih chuan Congress Party in hruaitu kan President leh a thawhpuite Pathian ṭih mi theihpatawpa mahni in dah ṭha a, party leh ram tan, mipui tana an theihna zawng zawng an hlanna rah hi kan Pathian hian min hriatsak ni hian ka hre tlat a. Chung avang chuan vawiinnia malsawmna lo kal mek te kan benga lo ri te hi a ngaihnawm ta khawp mai. Chung chu sawi loh theih hi a ni thin si lo va, han sawi kan chak thin. Hmanni-ah pawh ka sawi tawh a, zirtawp hmasa leh tun zirtawp inkarah hian thu a lo lut hnem leh tawh em mai a. Chuvangin i Congress Party member zawng zawng te leh la rawn la nil ve lo te tanah pawh hian a lawmawm mang e aw ka ti a. Tin, neutral kan tih te, party ngaihtuah fak lo awma kan ngaih te pawh hian vawiin niah chuan mi hrilh chakin telephone kan dawng kan dawng ta mai a, tang rawh u, in hun a inher chhuak dawn tih hi a ni ta zel a ni. Hei hi a ngaihnawm hle a ni. Nizanah Thil inkah pah deuh deuh palai kal ka ngai a, palai kalna tur ka luh hmain ngawi rawh rawn hrilh lawk che ka duh an la rawn ti a tah pawh chuan kan palai kalna tur te pawh kan la han lut khawtlai a, chutah pawh lawmna tur tho mai kha Congress party i a va han lawm in va han thang nasa em, tang rawh u tih te kha an la rawn sawi awn awn tho va. Chuvangin vawiinniah hian a lawmawm takzet tih kha kan sawi duh a, chuan a tawp lampang han hnaih ta ila, e, Nichina kan ngaihthlak angin Aizawl District Congress Committee hi kan hotute remruat naiin mla bial 28 a Block 55 te tin Unit 100 chuang te nen inhneng inngheng hnai taka awm kan ni a. Tin Group hi 70 chuang tunah hian a awm mek bawk a. Chutiang karah chuanin report hi a awm ve deuh reng a, an report chhak leh thlang chhim leh hmarah hian tun kan dinhmunah Pathian leh kan hotute min kaihhruaina hian awmzia a nei thui ta hle mai a. Mahni lawkah campaign committee te thahnem ngaihna zin chhuah programme an siam te chuan awmzia a nei thui ta hle mai a, chute ka rilru a awm chu han sawi ve lawk kan duh a, NLUP kan hotu ten NLUP tha takin kan kalpui leh dawn, ruahmanna tha tak kan rawn siam leh dawn a ni an ti a. Chungte chuanin kan ram dung leh vangah hian vawiinniah chuanin ngaihven a hlawh chho leh tan ta a. Sorkar hnathawk ten thla lo thar a, hlawh an la a, tin dawrkai hausa deuh te leh mi hausa deuh ten an eizawnna pangngai an kalpui a. Tah chuanin kan sual vang leh kan thatchhiat vang pawh ni lovin Mizo mipui tam tak hi rahbi tleu laklawh te awm a ni a. Chung mite chuan thla thar lo thleng tur hi an nghahhlel ruaiin rualin lungngai tam tak kan awm thin. Vawiinnia kan sorkar hrawn mekah hmunphiah leh hmarcha te, aieng leh sawhthing te ching ve lo tan chuan enge kan hma bak tih pawh hriatthiam theih loh khawpin hun hi a thim zawng ngaihtuah phei chuan a thim chut a ni a. Mahse chutiang ang ni lova, vawiinniah chuan Congress Party kan sawrkhar leh a nih chuan NLUP kaltlanga ruahmanna tha zawk kan hotutena an rawn sawi mek hian chung ang kan sawi te i thla thar lo thleng tur kan nghahhlel ve theihna tur atana hlawhla thla thar hlawhla te kan lawmpui ruala an ni nui ruala nui ve thei tura ruahmanna vawiinniah an rawn awm chho leh tan ta hianin min ti lawm a, min ti thlamuang a. Hei hi kan nghakhlel hle a, kan report dawn leh kan kalna hrang hrangah pawh chumi nghakhlel chuan vawiinniah hian Congress Party-ah hian kan lo lut khawm mek, kan haw khawm mek a, a lawmawm em em a ni. Party party hrang hrang te neutral kan tih atang te hian vawiinniah chuan ho chi mang huk hukin an rawn chim a, an lo lawi lut kan lawi khawm zel a, vawiinnian kan hotu ten thiam tak maiin nu leh pa chan chang tak maiin helaiah min lo kuah khawm zel a, reilo te ah hianin sorkarna kan siam vat ang tih hi beiseina sang tak kan nei tlat a ni tih hi kan sawi nawn ve leh duh bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm e. E Pu Lalhming kha ka chu kan ADCC President e vawiinnia hian lunglei lam te an awm tel bawk sela an report an ngaithla tawn ta ila a ngaihnawm dawn mang e tih kha e min ngaihtuah tir a, hei keimahni chhungah thahnem ngai rawtna an rawn nei thin a, kan hotute tan pawh inhawnna tur kawng a rawn rawt thin a, haw runpui siam ang a han ti a, haw runpui siam te an rawt a, a hei kan hotu pa ber te, kan elected OB atang te, kan hruaitu te Thahnem mai deihin kan haw runpui hi chu eh Assembly kan neih, Special Assembly kan neih zawh tangin mahni unit theuhah a grassroot ah inkhawr ang tia tan han lak a, haw runpui siam theuh theih tura kan DCC tin te kan han ngen atangin hma kan sawn chho a, tunah hian Kan Assembly nei leh tun Local Council VC inthlan karah hian a sang a sang chuang meuh hi a grassroot lam atangin kan han lawm lut a, chutiang lawm luh tur chu khawp tin maia kan han nei a, an lo haw sung sung mai han hmuh hian kan boruak hi a muthlu zawngin a kal lo e, a tho zawngin kan kal e tih loh theih loh a nia vaiin kut in beng teh ang kan ti a, a rah kan seng na a ni a, a lawmawm em em a, chu chu kan hotupa in a grassroot atangin a lawm. Kan intih nun ngai ni, an ti a. A taka kan han zawm chho tan a, thingtlang khua te rawn lut nawlh nawlh lawm luh sen loh unit chhungah leh group ah block a lo inlawm lut mawlh mawlh kan han awm a, record kan han neih te hi tunah hian hma kan sawn a ni. Kha assembly kan neih leh tun Local Council, Village Council kan inthlan karah sangrual lo haw lut a ni. Chutiang chu tuna kan dinhmun a nih avang hian kan hotute an ngawi mai mai lo, e an thu mai mai lo tih kha hria ila. Ngaihtuahna fim thar nen ke kan pen zel chuan rawtna te pawh a lo la lut zel ang a, tiang chuan ngaihtuahna kan nei, kan hotuten an nei a ni tih kha hriain thahnem ngai taka ṭan kan lak zui theih nan vawinia kan hotu pa ber kan President Pu Lalthanzara kan neih hi lawmawm tak a nihna a rawn lang chho a, sang rual tak meuh meuh lawm luh tur a an hruai lut thei te hi a ropui a, thusawi thiam tia Pu Duma te dawt sawi level sang kan tih chhin boruaka hi vawinia hian a uaithla lamin an kal mek a, thudik nia hriat tan tlat mi President kan nei a, a sawi ngai a sawi pawh a, a ngaihnawm zawk ai mah a dik a ni tih kan hriatpui thei tura Zoram mipui a chawh thawh mek avangin vawinia hian harhtharna kan chang niin kan hria a, Pathian hnenah pawh mahni awm hmun theuhah lawmthu kan sawi a, ṭan kan lak sauh sauh a tul a. Tunah chuan i kan President thusawi turin i lo sawm ang. Pu Chairman, Senior Vice President leh MPCC elected OB te, kan Senior Pu CL Ruala, District Council hun atanga Vawiini thlenga kan party hnam ngai taka hruaitu nia min rawn tuai awm thei te hlui ka hria, Pu Chawngkunga te, kan Senior dang te leh Vawiini-a VC candidate zawng zawng te hlawhtlinna chang leh a vanduai ta te zavaiin chibai a buk cheu a ka duhsakna ka hlan cheu a ni. Candidate tling ta te lawmpuina kan sawi rualin kan hlan rualin Romania hlawhtling ve ta lo te Mualpho pawh huama party tana thahnemngaihna avanga inpe te zahna chibai ka buk bawk cheu a ni. Kan sorkar VC a kan sorkar ngei theih nan headquarter atang te leh hmun hrang hrang atanga thahnem ngai taka tam Candidate te tlin nana campaign a ve chhuak zawng zawng te chungah lawmthu ka sawi a, chutianga kan feh chhuah kan kal kualna zawng zawngah te min humhimtu Pathian hianah lawmthu ka sawi bawk a ni. Vawinia hian kan ngaihthlak tak ang khan lawmthu sawina ni a ni a, chutih rualin kan election in charge ten report an han pe nual tawh a, report hi tunah hian sorkar form leh form tum mek te a la kal mek avangin a dik zik tluak hlei thei lo a, chuti chung chuan kan han hmuh theih maiah chuan tun VC leh Local Council inthlan result atang kha chuan political party ang chuan Congress party anga. Lawm tur hi party dang an awm awm lo e. A chhan chu ruling party in kan inthlan hun pangngai August a kan inthlan chuan kan chhe lutuk palh ange tiin term an pawt tawi a, tiang khan kan han inthlang ta thut a. Amaherawhchu an beisei ang an hmu lo a, an tan hian lawmna tur a tam vak lo ka ring. Chutih rualin mnf mla sawm nei ten mla fund nen nasa takin an campaign a, an hun hmasa lampang pha loin hniam takah an ta thla bawk a ni. Tin, keini kan hriat theuh vangin nikum lam atang tawhin pathumna fual tak ni thin kha vawinia hmasawnna ropui tak kan han nei hi Pathian malsawmna a nia, Pathian hnenah lawmthu sawi kan va hle a ni. Tin, kan han inthlan result atang khan Aizawl khawpuiah chuan zpm hi nasa taka an tlin laiin nasa takin an tla hniam a ni tih a hriat theih a ni. Zemabawk bialah chuan Chief Minister bial a ni a, kan hun kal ta khan development nasa takin A luang lut a, a chei pawh chei nasa a ni. Chutah chuan kan veng tlangval Pu Chatea ZPM-in an candidate a, Pu Chate em chuan Chief Minister ding lai chu khing thla dawn emaw ni le tih kha ngaihtuahna awm a ni tlang lawn a, amaherawhchu mak tak maiin Pu Chate khan Chief Minister khing thla a nih kha. Chumi kan sawi duhna chhan chu zpm vote tu te kha engatinge chumi kha mi chu i vote an tih khan chumi kha mi chu ka vote lo zpm alawm ka vote an ti mai a ni. Khatah khan keini party pawh hian entawn tur lesson kan nei awm e. Kan inthlanna kan leina hnai te, kan thian hnai te, Congress party ni chunga party danga ding te vote mai kan ching thin a, tun VC ah pawh khan an awm sawi tur an awm a ni, a van duai thlak hle a ni. Congress kan ni a, political party a kan awm a nih chuan kan duh zawng an ni emaw ni lo emaw inthlan reng rengah kan party candidate kha Ṭhe tak chung pawhin kan President kal taina sawi ang khan mittui tla chung pawn kan vote mai tur a ni. Chu chu party-a kan nihna kan innghehpui tur a ni a ni. Tichuan kan han inthlang a, Aizawl khawpuiah chuan Mari Veng tih lohah chuan zpm hianin helai khawpui pheiah hian chakna an nei lo a ni. Zarkawtah Chief Minister Bangla awmnaah Congress Party hneh takin chakna kan chang a, Dawrpuiah kan tanrualpui te nen an chak leh bawk a, Kohhran hmunpui kan ngaihthlak duh ang khan Synod hmunpuiah zpm hotu zawng zawng awmkhawmnaah Congress Party chakna kan han chang bawk a ni. Tin, chumi piah lampangah chuan kan Chief Minister Pu Lalduhama awmna vengah Congress Party sorkarna an siam bawk a ni. Heng zawng zawng avang te hian ka sawi tak ang khan party hma lang chuan tun inthlan result ah hian Congress tluka Lawm tur hi party dang hian awm awm lo ve. Congress in sorkar kan siam tirh 2009 kum khan VC inthlanah VC 124 a la. Hei hi VC awm zawng zawng atanga chhutin 80% a ni. Mnf in sorkar an siam tirh te 2020 Kuma VC inthlanah khan VC 327 a la a, hei hi VC awm zawng zawng atanga 58.6% a ni a. Tichuan tun tumah zpm in sorkarna an siam hnu lawk 2025 VC inthlanah chuan VC 266 la in 48, 44 tih sak ang, 90 pawh an phal lo a ni. Hei hian kum khat hlek chungin zpm sorkar lakah mipui rinna a tlak hniam chak zia a tarlang a ni. Changni 20 Local Council inthlanah khan mnf in Local Council 71 changin Congress in panga, zpm in pahnih an chang ve thung a. Changni 25 kumin Local Council inthlanah hian Aizawlah Congress Party chuan Local Council kan neih hi pariat in a pung chho a ni. Tichuan, chhim lampangah pawh kan hriat angin hman kum lawk ni kum lawkah Lunglei Municipal Council kan inthlang a, chutah chuan theihtawpin kan President hoin a siruk lain kan va campaign ve a nih kha. Ah hian zpm te hi nena sang tak nen ward awm zawng zawng ward 11 ah an chak fai vek a ni. Tichuan hei kuminah khan han inthlang leh a, tun Local Council inthlan erawh chuan Local Council pariat lek an la leh ta zawk a ni. A hma ward 11 a chakna chang te khanin. Heti lai hian keini khati laia seat khat mah la lo te khanin Local Council paruk ah sawrkarna vawinia hian Lunglei lamah kan nei mek bawk a ni. Chuvangin kan party hi nasa takin a thang a ni tih a chiang a, tin Kolasib ah pawh an Kolasib bialtu mla leh Deputy Speaker ni mek bawk veng College vengah chuan mnf atangin hmeichhe pakhat a tling ve a, a lehlamah Congress leh zpm kan inzat a, mnf tling ve chung chuanin zpm ka thawhpui duh lo tiin Congress min thawhpui a, tunah mai khan sorkarna an siam fel thu an rawn sawi bawk a ni. Chutiang chuan Uainiah hian Pathian malsawmna kan chang a, kan chak chho mek zel a, tin kan chairman in a sawi ang khan hmun tin atangin mi an rawn lut mek zel a, nimin lawkah khan lei dawn a kan hotu pain hei mi 80 chuang hlawm luh tur kan nei a, i lo kal a ngai dawn a, mahse za kan han pel dawn phawt ange a ti a, chutiang chuanin thu lawmawm tak tak dawn tur kan nei reng hi kan sawi thin angin MPCC hotute fel vang ni lovin Pathian zahngaihna leh Pathian malsawmna a ni. Chuvangin Pathian hian a lawm thusawi nachang kan Congress Party hian kan hriat a ngai a ni. Inthlan hun pangngai August ah chuan inthlang ila, hei ai hian zpm hi an hniam a rinawm a ni. Engvangin nge heti tak maia khati khawp a chak si an hniam kan tih chuan an thusawiah an thutiamah an ding lo em a tin a ni. Vawinia chuan an hotu ten an party president te an minister te pawhin zpm hianin Mizoramah Pathian ram tung ding turin hma kan la dawn a ni an ti a, a mawi khawp mai a thu chu nia. Chu chu Lal tawngtaina kan nei a, kan Pa vana mi i hming zah awm rawh se, i ram lo thleng rawh se tih atanga an lak hi a nih a rinawm a. I ram lo thleng rawh se tih hrilhfiahna ka chhiar pakhatah chuan Pathian duh zawng dah hmasak leh a thil tum a lo hlawhtlin nana hmalak a ni. Pathian duh zawng dah hmasak leh a thil tum a lo hlawhtlin nan chu chu Pathian ram lo thlenna tur a ni. Vawiinah hian zpm sorkar leh an ministry hian Pathian ram tan, Pathian ram lo thlen nan hian hma an lai maw tih te pawh hi political session a nihna angin sawi a ngai tlat mai a, kan sawi duh a ni. Hei kan hriat angin Lai ramah chuan 11, 12 em ni ti vel khanin sorkar opposition leh sorkar khan awm a, sorkarna kha pakhat avangin a tlin thei a ni. Chu chu mnf hoin kan MDC nei chhun pakhat Pu Muanthanga chu min rawn tanpui la, sorkar min rawn siampui la, CEM a i awm dawn nia an ti a. Kan hotuten headquarter lampang ngaihdan eng nge ni an ti a. A, khatiang hmun ah chuan I a fawng vuantu nih awmzia nei em mai VC in thlan ni khua leh thil dang dang ah chuvangin mnf sarkar chu lo tung ding mai ta chu kan ti a. Tichuan Pu Muanthanga chu CEM a ni a, tin Pu Zoramthanga pawh an rawn bia a, keini chuan he sarkar hi a tan kan zawh kan zawh zo pui ang che an ti a ni tiam tlat banin. Tichuan hun a lo kal zel a, chumi hma chuan campaign laiin Zoram hmun tinah party hotute kan vak chhuak a nih kha. Zpm President an leader pawh Pu Zo tuna kan Chief Minister pawh hi Lawngtlaiah a kal a, Lawngtlaia political party kal reng rengin an thu an sawina thin Arya Pagi an tihah chuan thu a sawi a ni. Chutah thusawiah chuan District Council dinhmun hi musical chair ang maia Aizawl lama sorkar apiang mai ina inzawm a, khatiang an duh duh a, an dah thin cheu hi tha kan ti ve lo a. Keini chuan kan sorkar hunah chuan hetiang hian a hma kan la ve dawn lo tiin a va sawi a ni. Tin, chutih rual chuan Nikum lamah khan tuna an Chief Minister a an CEM atana an sawm tak Pu Zirsanga chu CEM a ni a, zpm thalai ho khanin hetiang ang convict Pu Zirsanga kha corruption case ah Court in a convict a, amaherawh chu High Court ah an appeal a, chuvangin an convict na kha stay mek a ni tun thleng hian. Hetiang ang court pawhin a convict, corruption case a convict hi keini zpm thalai chuan CEM ni zel tlakah kan ngai lo, bang nghal rawh se tiin na takin press release an chhuah, chumi copy chu Vainia hian Ka phone ang pawh hian hmuh theihin a la awm a ni. Amah chu hei hun a rawn kal deuh zel a, Arya Pagia Musical Chair ang maia District Council hruaitute Aizawl lam atanga rawn sawi nghin rawn sawi nghin chu kan tum ve lo titu pa khanin inlarna a hmu nge ka hre lo va, tah chuan Thil ri ret ret a awm ta a ni. Thil ri ret ret a awm khan kan Congress CEM ni mek kha Aizawlah lo kal vang vang a, Pu Duhawma a rawn hmu a, Ka pu, hei CEM ka ni ang chuan tun hi ka hmuh tawh hun tur che a ni dawn ta a, chuvangin ka rawn chibai che a ni, ti a ni. A chuan Pu Zoram ta. Pu Lalduama chuanin, A, nangni hianin min rawn zawm duh si lo a, nge ni, thlan tur dang kan nei lem em? a lo ti a ni. Chumi awmzia chu keinin Council sorkar nei kan rawn sawi sa, kan rawn sawi sa ve dawn lo titu pa khanin, Zpm thalai nikuma corruption case avanga convict CM ni tlaka an ngaih loh kha kan Chief Minister chuan Lai District Council-ah CEM ni turin a rawn hmu tai ta ni chu. Tah chuan a rawn an inbia a, thu tam tak a tiam a, thu tam tak a tiam ang phei chu helai hian sawi chhuah chi pawh a niin ka hre lo a ni. Chutiang chuanin an intiam a, an inbe thlu ta a. Chumi avang chuan Vawinia hian Lai District Council-ah zpm sorkar a piang a ni tih hi Mizo mipui inhria se ka duh a kan puang chhuak a ni. Tin, hetianga a rik ret ret lai hian Lawngtlai Student Association chuanin thil awm dan an lo hre ve a, Pu Lalduhawma hnenah hianin hetiang anga corruption case nei mek te nena sorkar dinpui lo turin lehkha an thawn a ni. Chutiang chung chuanin Vawinia hian kan Chief Minister hianin option dang kan nei lo, nangnin min rawn zawm duh si lo a, tiin Pu Muanthanga hnena a lo chhahna chu a kal tlangpui ta a, news lamah pawh kan lo hmuh kha. Vawinia hian ka ngaihtuahna rawn awm chu zpm hianin Val Upa Council an nei a, chu mite chuanin Chief Minister a ni emaw, Minister a ni emaw, mla a ni emaw corruption a inhnamhnawih chu ban theihna power kan nei ang an ti a ni. An power kha an hlihsak ta nge ni? Vawinia hian zpm ina Lai District Council-a an CEM nei mek chu corruption avanga kon court ina a convict, mahse High Court-a appeal avanga vawinia hian lungin la tang lo mai a ni. A ni case ah hian engmah kei chuan hriat ka nei lo, a corrupt tak tak nge a tisual tak tak nge pawh ka hre lo, mahse court thuthlukna a ni vawinia ka sawi chhuah na hi chutiang chu a ni a. Kan sorkar hawn mek hianin awm dan tur anga an insawi ang hian an awm lo a, hetiang chung hi chuanin kan ramah Pathian ram an thlen ka ring lo a ni, min thlen sak ka ring lo a ni. Chuvangin Vawinia Kan niang an tia an insawi an awm tum dan zawng zawng a awm ta lo zel mai. Party kan thawn hi a van tuai thlak a, mahnia bjp office ah hotute kal khawm min thu an sawi a, chutah chuan Lai district atang hian in ka hria Pu Chhingtea kha thu a sawi ve a, bjp hotupa ni saw lampangah. Chu chuanin kan sorkar hian sum leh paia harsatna an tawk mek a, an tawk zel dawn a ni, a ti a ni ka ti ru. Chumi awmzia chu he sorkar hianin an chak theihna chhan bjp party a ruka sam an phiar belh bawm a te hi khawvel hriatah an tan leh ngam si lo a, chumi avang chuan a chahbi kawltu ten pawisa bawm khu an hawn zau sak vak lo a niang. Harsatna kan tawk chho mek a, nangni chuan in puk ve lo ang ti tupain tunah chuan a puk mawlh mawlh mek a ni hi ti lo. Chuvangin kan ram kal dan tur hi Chung lampang malsawmna tawng bu zawngin kan kal lo niin a lang. Chuvangin Congress mipui Zoram dum leh vanga mite tawngtaina nen kan ram tlu chhe mek chhan tlak lawm hi chhan turin hma kan lak a ngai a ni. Keini lo chu vawinia hian kan ram chhan chhuak tur party dang an awm lo. Mla kan hria ti ro. Mahni lawkah term an hmang ral. An term hman ral a, an hotu pa ber chu thluak a sum lut tih tur khawp a. Ram leh hnam awp lampang ai chuan a partner Kamruda nena airport a sum tam tak lak luh dan ringawt kha a ngaihtuah emaw ti mai tur a ni. A ngaihtuah ka ti miah lo nia, a ngaihtuah emaw ti mai tur a ni. Chutiang vel chu an ni a. Chutiang ang chu kan ram hruaituah hian kan nei leh ang tih hlauhawm a ni. Tin, Vawinia chuan hei kan hre mek a, kan sawi mek a, corruption a fihlim tura inngai ten corruption avanga case nei mek te CEM ah an tung ding leh duh a, an tung din an tun din a hi a party angin duh pawn se a ram mipuiin sawlai district a zirlai te pawhin an duh lo a ni. Hetiang chung hi chuanin zpm hianin kan ramah Pathian ram an thlen lo ang tih ka hlau a ni. Chuvang chuan Pathian ram kan thlenna turin vawiin Congress mipui, Mizo mipui, Kohhran mite, thalaite, lehkhathiam ram hmangaihtuten thinlung leh tih tak zeta kan ram dinhmun ngaihtuah chunga kan ram hnuchhe mek chhan tlak an awm laiin chhan chhuak a rawn pek chhuak turin Congress party a rawn lut turin kan sawm nawn leh chu a ni. Vawinia option dang nei loh avanga corruption case a lung in tan tura tih thluk tawh CEM a an pawm duh chuan thil dang tam tak pawh an pawm ang tih a hriat theih a ni. Tin, tunlaia thu lar tak Lengpui Airport chungchangah pawh kan hria tel o. Pu Duhawm an interview tawh a, Pu Zelan Hminglian an interview tawh a, kan Senior Vice President an interview tawh a, bjp President an interview tawh. Heng zawng zawngah hian kan Chief Minister pawi chu nasa taka paihthlakin a awm a ni. Heti chung hian Mizoram mipui duh dan lo anga an kal tlang a nih chuan kan ram hmabak hi sawi dan pawh ka thiam lo a, khilh viau ang tih ka lau a ni. Chuvangin vawinia hian Congress party leh sorkar hun kal tawh ami ten kan tiang kan tih chu Pathian awmpuina avanga an tih zat zat thin avangin chutiang ang dinhmunah chuan Mizo mipuite kan din leh theihna turin Congress party ah hian hma min lakpui turin Mizo mipui zawng zawng te ka sawm a ni, ka lawm e. Awle, kan President a lawmawm e. A sawmna thinlung takin a thehdarhtu turte vawinia lo kal khawm te hi kan ni tih hria ila, vawinia hianin kan dai sual lo e. Kan kal chinah chuan e Pathian malsawm rimnam A kan kal zel theih hi a pawimawh ber a ni tih ka hria ila, e vawiini hun kan hmanah midangte pawh thu han sawi tir chak awm tak tak kan awm chungin darkar khat leh chanve dawn kan lo hmang ta a, e hemi zawh hian e refreshment a awm dawn a, vawiini atan chuanin e. Kan Friday political session a chu i kan ti tawp ni sela, thingpui te an rawn sem zui anga mahni thut hmun atangin lo dawih ila chhunga inpal buai ngai lovin hei kan chhuat te hi a thianghlim tawh a, i khatianga pal buak tawp loh theih ang berin i kan dawh tlang dawn nia. Min zavai chungah lawmthu kan sawi e, kan lawm e.